Ngaithlatute chibai leh vek ule. Dinmawi bung sawmna kan ngaihthlak hun a lo ni leh ta. Min ngaithlatute zingah min la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve turin kan sawm duh cheu a. Tin like emaw comment emaw engmaw zawk zawk kha hnutchhiah leh vek kan lo tum dawn nia. Ngaithlang ule. Ramsanga chu reilo teah an man ta reng a. Ka nunah hian thil mak pui pui hi thleng zut a, a la thleng fo dawn a ni ngei ang. Ramsanga chu damdawi kheh puam kan tih mai police ho pawhin mak an tih khawp a tam nen an man tlat a ni. Cheng nuai za tam tak man hu leh a phurhna motor pahnih nen an man tih ka hriat chuan keimah zawk hi min man thei reng a ni tih ka hre chhuak chauh a. Ka tan a lo hlauhawm hle a lo ni. Chu aia hlauhawm chu Ramsanga chu ni. Mak ka ti thlawt a ni. Nang hian police thawhpuiin pui i lo thlang ta maw? Min man tir tur khawpin i lo huaisen tawh nih hi. Ramsanga chuan a rawn ti khur khur a. Ka thawhpui miah lo. Mahse heng te nen hian keimah min man zawk ta se. Ka ta ah puiin min tlanchhiat san leh vang vang ang chu. He thil kherah hi chuan min hnuh luh tum suh. Tiin ka lo chhang a. Sawrkar hna zahpui awm lo tak a thawk a. Damdawi dawr lian tawk leh lun zet a nei bawk a. A tawk zo a la ti lo fo chu mak tih loh rual a ni lo. Min cho sual hle ni, Laldinmawi. Ka duh tawkin ka la nghaisa lo che. Ka duh tawk mai mai lovang. A rawn ti leh khur khur a. Ka hmuh ngai reng reng loh Ramsanga mitah chuan huatna hlir ka hmu a. A lo thup tang tang huatna chu puak keh tih hriat reng. Police ho khan awm dan tur min hrilh hle lo se chuan ka hlauhna chu ka thup thei hauh lovang. Tunah pawh ka hlauhna thunun turin ka inkuangkuah ngawt ngawt a ni si a. Engkim ka hre vek a ni. Nang hian ka mualpho theihna turin min hnaih lui tang tang a ni. Khawhar leh mal, tanpuitu ka mamawh ngawih ngawih lai khan ka belh theih turin i rawn inpe a. Kei mi mawl zet hian ka lo ring che a. Mi ka rin leh theihna turin ka tan thian tha i rawn insiam a, mahse lemchanna mai a ni. Ka tih chuan cho leh huat hmel ngawih ngawih chuan min en a. A kutah thir kawl bun lo se zawng kut min thlak duh ngei ang. I nunna ka la laksak hleinem che. Mahse, ka u ang khan i thih erawh ka la rem ti lo. Natna hi eng nge nih hre turin i dam ka duh tlat a ni. A rawn tih chuan rapthlak ti zet chuan ka en a. Ka chunga thil thleng zawng zawng ka natna te hre ber tu ni a, kha kha tawk a ti zo lo a nih chu. Delhi ah khan tihpalh thil thua intawng kan ni lo nih chu. Ka lo tih chuan rapthlak zet chuan min nui a, min dahna room chu ka awk rum rum bawk. Nuamsa takin ka awm tir ang che maw? Hnai lo mai. Thah che ka duh ni. Mahse natna tuar zet lo chuan ka that lo ang che tih hi nitin ka inhrilh thin. A rawn ti leh a. I eng pawi nge ka sawi a, tiang taka min huat. Haw tur zawk che ka ni sin, min ti mual pho a. Chutiang chung pawhin i damdawi chu ka ta ah sawiin ka la chhuak leh che a. Tun tumah hi chuan ka ta ni lo chu ka ta angin ka sawi tawh dawn hauh lo. Tiin ka lo chhang a. Ka chunga thil tisualtu chu kei hian ka hum reng tawh bik lovang. Ka pawi sawi hre lo maw? Ka u kha min thah sak asin. Khang zawng zawng pawh kha i tan chuan a la tawk zo lo, a tlem lutuk. I mual pho a, ka in ka u ka chan thung. Mahse engmah sawi ve reng reng suh, ka la tawpsan mai mai dawn lo. A rawn tih chuan Doctor Sangzuala kha ka mitthla a rawn lang a, mi fel tak a ni. A nau nen chuan in anna reng an nei lo. Kha kan accident kha keimah vangah i ngai a, chuan min umzui ta zel a maw? Kha thil khan kei hi min ti chhia sin. Tiin ka lo chhang leh a, na hi ka ti thar vawng vawng asin. Kha accident khan ka nun a thlak vek a, tuna mualpho tawpa min siamtu pawh a la ni ta zel a nih hi. Mangchhia mai atan ka van duh em. Accident hma daih khan ka u chu i that tawh ni. Ka unaupa kha ka channa rei tawh lutuk. A hna bansan vawi tam a tum asin. Mahse tan kawng awlsam ber thih chu thlang ta ang tih ka ring pha lo. A motor ah khan i la awm ve zel leh nghal. Thinrim tak chuan a rawn ti leh a. A unaupa sawi rual chuan a mittui a tla lo chauh a ni. Ka van hrethiam lo ve, thian tha tak kan ni, tiin ka lo chhang leh a. Thian maw? A hmangaih che sin. I pasal neih kha a tuar lutuk a, a a lo chauh a ni. A room zawng zawng i thlalak hlirin a khat asin. I that a ni. Ka unaupa khan khami nia khan a hmangaih che tih sawiin nangin a motor i thunun a nih kha. A rawn tih chuan ka dang lawp lawp ni mai hian ka hria. Min hmangaih tih ka hre lo, a sawi lo bawk. Mahse eng emaw min hrilh chu tum a ni tiin ka lo chhang leh a. Hmangaihna in mihring a tihchhiat theih dan chu keimah hian ka hre tawh a. Sangzuala khan min hmangaih a nih chuan a awm dan tur chu tunah hian ka hre ve chiah a ni. Chuan i ngaithla duh lo a, ka rin dan chiah a ni. Motor i thunun ta tlat a, ka unaupa, ka thianpa, kan innghahna kan chan asin. Engti kawng mahin ka ngaidam ngai lo vang che. Tikhan ka thil tih chhan chu i hre tawh em? Phuba ni. Ka u thlamuang taka awm theihna turin nang hi hlim bik thei lo. A rawn tih chuan ka beng ka hup chawi chawi a. Nangin engkim i nei a, hlimna zawng zawng i nei bik ang maw? Teuh lo. Ka dam chhung chuan hlimin ka siam ngai lo vang che. A chhan chu ka u kha i ui a, i sun ve ni tih lantir kha der pawhin i rawn ti lo. Min sunpui ve ni tih lanna turin kan inpawi rawn tlawh lo. Damdawi in i chhuahsan hnu thlengin ka u chanchin ngaihven pawn i rawn kal lo. A rawn ti a, a sawi dik a ni. Sangzuala lam ngaihtuah lovin ka naute chan ta chauh kha ka ngaihtuah a, midang na tuar ve tur kha ka lo hre chang lo reng reng. Ka tang a nih pawhin engkim ka ti thei a ni tih hriang che, a rawn ti leh a. Ngaihthlak leh ka duh tawh lo. Engkim chu ka chiang tawh lutuk tlat. Ka hriat hauh lovin midang ka lo ti keh che vek a. Mi tu emaw chuan ka nun ti che leh zual turin hma lo la reng a nih chu. Ka bing chuk chuk a, ka tlu mai dawnin ka hria. Ramsanga awmna atanga ka chhuak chiah chu ka thaw kawk kawk a. Ka taksa chak lo hle a ni tih ka inhre chiah a ni. Min huatna te, ka laka phuba la tura ruahmanna lo siam zawng zawng te kha kei chuan hre loin ka lo ring ve em em chu ni si a. Lo reng reng suh Dinmawi, ka nauten an ti fel vek ang. A phu tawk hremna kan pe ang. FIR a ziah belh chuan damdawi mai bakah thubuai a neih belh dawn tihna a nia. A rawn tih chuan ka tlu tur min dawmtu nunpuia kut chu ka theh thla thuai a. A mak a ni, ka chan tur tawk ka la hmu lo a ni mahna. Heti mai hi ka ni tawh, Ramsanga chuan eng pawh ti se a u kha ka pe let thei tawh lo. Thihna vang hian tu pawhin an nunphung hlovin lo che pawh ni se dem ve thei ka ni lo. Ka tih chuan nunpuia chuan mak tih hmel zet chuan min en a. Tinmawi, Ramsanga hi a phu tawk hremna pe turin ka duh che a ni. Police lo ding ve chuan rang zet chuan a lo ti a. Engmah sawi lo zawk Nunpuia chu ka melh chho ha a. A palianin a thin tih rim an hlau hle a ni tih ka hria. Mahse kei chuan hlauhna ka nei miah lo. A unaupa chan khan ka bulah thusawi duh nei a. A thusawi kha lo ngaithla hman ni la chuan ka inthiam ve na tur a awm mahna. Mahse ka ngaithla si lova. A unaupa nunna ka pe let thei tawh lo asin. An innghahna a u kha a chanchin vawi khat pawh ka va ngaihven hek lo. Tiin tumah be lem lo chuan keimah chuan ka tawng mawlh mawlh a. Ka naute ka chan rual khan Sangzuala pawh an chan a, engkim hi chhe zo ta nih hi. Tinmawi, tunah pawh khan a lo vo che nih kha a rawn ti leh a. Ni e min vo ngei alawm, eng pawh ti duh tur khawpin. Keimah ang bawk a mi beidawng a nih vang a ni. Inhriat vek te chuan chu thil lo thleng tur chu lo hmu ula, min dem rawn leh luih luih rawh u. Engmah ti tawh lo turin ka ngen thei si lo a nih hi. A chhan chu a u thihna mawhphurtu a min ngaih vang a ni. Ka tih laia ka banna zet a rawn hmertu Nunpuia chuan ṭan ka khawh hmain min pawt leng nawk a. A nupui i ni lo, a thuneihna hnuaia awm i ni lo. Tipah chuan tumah awm ve lohna room dangah chuan min nawr lut nawk nawk ni berin ka hria. Thutna awmah chuan na zet chuan min thut tir a, ka lakah du nei tih awm dan atang chuan a hriat reng a ni. Min ti na nia, tiin ka au chhuak that a. Min thut fel tir chuan rang zet chuan min thlah ve mai a. Room zim tak chu nunpuia palian zet chuan a ti zim lehzual. Chuta karah a la vei vut vut leh nghal. Delhi-ah khawi vengah nge Ramsanga hi khawsak? A aw chhuak reng reng chu dawhtheihna tla cham ti hriat reng a. A aw bung vutah chuan chhanna duhzia lang chiang tak meuh bawk. Inah engtikah nge ka haw dawn? Tiin ka lo zawt daih a, a dar a san ak a. Meng nur nang pah hian dawhkanah chuan a kut chu na zet chuan a rawn nghat ri deuh bur a. Insum hram hram tih hriat takin thawk a la vang vang bawk. Ngaihtuah buai duh suh. I nu hnenah ka bula i awm tih ka sawi vek tawh. Haw tura ka tih hma loh che chu i haw thei lo ang. A rawn ti nghet char a. Ka nuna thil lo thleng zawng zawng hi ruahman lawk vek a ni. Tunah pawh heta ka awm hi ruahman lawk vek a ni. Ka awm dan tur hi ruahman lawk vek a ni. Vanduai thlak takin kei chuan ka hre ve hauh lo va. Tiin ka lo chang leh a. Elsen nih zel hi ka kham tawh lutuk tlat. Tu emaw thuhnuaiah awmin an tih kawi dan dana nun hman hi ka kham tawh lutuk a ni. Chu chu i duh leh duh lo a ni mai. Zawhna i chhan that chuan i chhuak hma a ni mai. A rawn ti leh a. Ka khawvel siam chawp hi zim teh lul nen keimah thu pawhin ka la awm thei lo leh ta nghal. Ramsanga nen hian danglamna in neih ka hre lo. A chungchang sawi tur ka nei lo i hnenah kher hi chuan. Chuvangin min umzui bansan teh khawngaihin ka tih chuan a lu bu nghat a. Engmah sawi tawh lo chuan min chhuahsan a. Midang daih a rawn luh hma loh chuan ka awmnaah chuan thawm dang reng a awm lo. Dinmawi, i duh duh sawi thei la ka duh khawp mai. Kan mi man pa sawn tun lawk pawh khan a vo che a. Chu chu kan dang thei a ni. I nu vang tal pawhin engkim min hrilh turin ka duh che a ni. Hlauh nei a nun hman hi i ning ve tawh lo mi? Zalen taka nun hman i duh chuan Ramsanga chanchin hriat ang ang min hrilh vek rawh. Chu police pa rawn lut thar chuan a ti a. Ka nu ka neih chhun hmangin he pa hi chuan thiam takin min veh thlem a. Nunpuia ang em a rintlak loh chu ni lovang. Pasal ka nei tawh thin a, ka pasal chuan min phatsan avangin ka tan kawng awlsam ber chu thlangin Delhi ah ka kal a ni. Harsa ti takin ka ti chhuak ve thei ta hram a. A pawi ta ber chu ka hna ka lo bansan kha a ni. Ka pasal duh dan kha tlai khaw hnu engkim a pawi tawh hnuah ka zawm a. Hna chu bansan lo ni la chuan min phatsantu ka pasal leh ka thian tha ber kha ngaihtuah loin hna ka buai awm si a. Mizoramah hna zawn leh ai chuan tiin Delhi ka pan ta a ni. Tih a ka sawi lai chuan ka hnuk a ulh teuh a, sawi zawm harsa ka ti tak meuh a ni. Delhi ah chuan Ramsanga hi tawng ta maw? A rawn ti leh a. Umm, a dik alawm. Sangzuala nau a ni tih ka hre lo reng reng. A chhungte dam lo a rawn kalpui a, Mizo ka hmuh theih awm chhun a ni a, ka biak awm chhun a ni bawk. Phatsan ka nih vangin Mizo awm ve dang lakah ka inlak hran vang a ni zawk mang chu. Tipah chuan ka mit ka chhing sawk a. Mahni chauh a inluah lo ni a, a leina hnai tak Mizo nurse in ka lo enkawl avang khan lawmthu sawi a duh ta a. Mi lawmthu sawi tur lo dan ngawt kha hawihhawm loh thlak em a, ka kal ta a. Ka pasal leh ka fa ka chan avanga ka khawharna leh ka inbun ruahna turin khat atang khan ka tan engtik lai pawhin a awm thin. Lemchang mai a ni tih ka hre lo reng reng. Ka thinlung na avanga ka tah te khan chawh min lo van ti dawn rua em. Ka tawrh tur takah lo ngai ngei dawn si a. Kha ka na tawrh pawh kha a tawk a la ti zo lo fo a ni. Ka rin tura awm miau avangin a ni telin ka ring telh telh a, engkim ka hrilh a ni. Inngaizawng erawh kan ni lo nain kan inkawp chawt a ni mai. Thian kan ni, thian, engkim sawipui theih. Zalen ka nih miau avangin ka zalenna ka hmang sual chho zel a, party ah te kal dunin hlimna ka zawng thin. Tiin ka sawi chhunzawm zel a, ka nun ruak zet ngui tak khan hlim ka phu in ka hre tlat a ni. Chuan hmelhriat thar pawh i ngah ngawt ang chu, hausa tak tak pawh. A rawn tih chuan min zawt tupa chu za lo tih hriat tak chuan ka nuih sak a. Zuin te ka pawisa lo ta tial tial a, midum kan tih mai te hausa tak tak pawh Ramsanga hian thian tha nei teuh mai. Chung zingah chuan Amita chu hausa ber ang. Ani chuan min ngaizawng a, Ramsanga hian ka nun hlui theihnghilh a, kawp turin min ti bawk a. Pawisa ka buai lo ang a, hnathawh ka ngai lo bawk ang. Tiin ka sawi a, hriat reng tlak loh ka nun hlui chu kei ngei pawh hian ka ten a, ka ner sawk sawk tih min hmutu chuan a hre ngei ang. Chuan engtin zel a rawn ti leh a. Ramsanga chu a rawn haw chho a, helamah hna thawk tawh a, mahse a rawn zin ngun em em thung. Sumdawnna bula tan thu sawi mai zel a, a mit nen pawh innel tawh tak kan ni. Mahse mipat hmeichhiatna chuan sualin nung khaw lo viau mai la ka fihlim. Tumah ka ring tawh lo a ni zawk. Ramsanga chauh lo chu rintlak kha ka hmu ta lo a ni. Tiin ka lo chhang a. Ka nunah rukru ang mai a lo lut chuan min sawp chhe ta vek a ni si a. Thian tha nei ngam tawh lo khan inbun ruahna thian tha ka nei leh ta a, ka nui ve leh thei tawh bawk. Mahse ni pawhin ka thiannu ang bawkin min lo bum kual mai mai a ni si a. Kum khat liam ta khan a rawn zin leh a. Kan dan ngai bawkin party naah kan kal a, zu kan in a, kan rui ve ve. Ka taksa chak loh vang nge ni, ni dang ka ang tlat lo. Ka tih laia ka mit atanga mittui rawn luang chhuak zawih zawih chu ka hru hul thuak thuak a. Ka taksa zawi a, mahse ka phur em em tho. Tirawh min ti piang kha ka ti zel a. Ka kawr, ka kekawr leh ka kawr hnuai ka thuin ka phelh zel tih ka hria. Video darh chiamah khan in hmuh vek kha. A bak engmah ka hre tawh lo. Ka ti tak zet hriat ka nei tawh lo. Tiin ka phun sap sap a. Ka aw chu zawiin na tak tuar ang mai hian ka inhria a ni. Ka harh leh chuan Ramsanga leh Amita chu ruak ngal ngatin ka bul an lo mu nih chu tiin ka sawi chhun zawm leh a. Khatih laia ka inten zia leh ka mang an dan kha ka nun kawng ka thlan chu tha lo a ni tih ka hriat chhuah meuh chuan ka lo tang thuk tawh lutuk a, ka thuin ka chhuak thei tawh lo a ni. Ramsanga chuan chumi hmang chuan a vo bet zel ta che a ni maw? A rawn tih chuan ka lu ka bu nghat a. Ka ta tang khan a ta ang maiin min en tawh. Hna ka bansan a ngai a ti a, ka bang mai a. A chhan pawh sumdawnna thil Delhi pek tur ka kutah vek a dah vang a ni. Mahse rei lo te hnuah midang Delhi ah chuan a chhawr a. Kan inthlah fel nia kei chuan ka ngai a, ka rawn haw chho ta reng bawk a. Tiin ka lo chhang leh a. Chuan video vel hi hriat i nei em? A rawn tih leh chuan. Aih, nei miah lo. Kum khat chuang zet kan inbe tawh lo a. Aizawl atanga Gauhati thleng bungrua zui turin min rawn ti a. Eng bungrua nge ka hriat loh avangin ka duh loh thu thiannu rawn tirh bulah chuan ka lo sawi a, ka hnar ta a ni. A tuk lawkah ka video tui hnai lo zet kha darh ta a ni. A dang la awm pawh min lo thawn a, Amit a nen ve thung a ni. Kha zan khan ka hriat hauh loin video an lo siam a ni. Tiin pawi ti vang chuan ka mittui a tla a. Mahse engkim a ni zo tawh si. A bak zawng chu ka sawi ngai loin in hre vek. Tenawm taka ka khawsak avangin mi zawng zawngin min dem a. Khaw eng ka hmuh ngam nan damdawi tih ka ngai a. Mahse tumah ka dem lo. Ka kawng thlan chu keimah thlan a ni a, ka thlang sual a ni. Tiin mittui karah ka hawi chhuak zauh a. Beisei tur ka nei tawh lo va, tumah ka dem hek lo. Ka nu vang chauh a kha thu kha sawi ka ni. Video chhuak danga hmuh leh chuan a tuar zo tawh lovang. A hmasa ah ka pa ka chan phah a. Ka tih lai mek chuan ka hma a rawn kun hniam a. Amita chu chen a i hria em? Tiin min lo zawt a. Amita chenna ka sawi zawh rual rual chuan pawn lama be nghal zat bawk. Engmah a chhuak tawh lo ang tih ka tiam a che. A rawn ti nghut a. Intiamna, Intiamna hlawhtling lo tur chu tiam duh suh. Rinawm loh na a ni. Mi tu emaw in ka lakah thutiam a tiam tawh a, a tih hlawhtlin loh tur suang tuahnaah min chenpui tawh. Beisei neiin min siam lo la ka ti ni. Ka tih lai chuan ka kut khur dar dar chu rawn vuan a. I nun chhiatnaah chuan i pasal chuan mawhphur a nih chu. A rawn ti nghut a. Ka pasal hlui chu pu a ni tih hria se zawng he thu hi sawi ngam hauh lo vang. Kei chuan ka puh ve hauh lo asin ka ti tak tak a ni. Tihsual a neih chhun chu inthenna min dilin min kalsan a duh tih sawi sela harsa ti chung chung pawhin ka kaltir tur a nia. Chu thu lek pawh sawipui tlak loh khawpa nupui ka ni kha ka inkhawngaih luat vang a ni. Tiin ka lo chhang leh a. Mahse ka pasal chu ka hun kal tawh a ni. Ka hun kal tawh avanga nat ka tum lo. Hma lam panin ka kal a, kawng ka thlang sual mai a ni. Thian nei leh tawh ngai lo turin thian ka thlang sual leh a. Mahse heng phatsanna te, bumna te hi ka mirin em em ka thiante lakah hian ka beisei lo asin. Tiin ka lo chhang leh a. Eng video mah chhuak tawh lo ang. Delhi-a chet velna engkim ka chhui chhuak vek dawn a ni. I phalna la hauh loin i saruak thlan la a, social media a theh darh zui bawk a, hei vang pawh hian thiam lo a chang sa hrim hrim. I hlau a zuam zel che a, i hlauhna vang khan misual chu a duh tawkin i chet tir thei mai mai a nih hi, a rawn ti leh a. Kawngaiin min um zuiin min tibuai tawh lo hram teh u. Ka tan khaw eng hmuh pawh hi zah ngawih ngawihna tur a ni tawh asin. Keimah ka awm pawh hian ka zak tlawk tlawk asin. Keimah chauh pawhin thihpui tham natna ka nei tih min hriat sak ula, min awm tir mai mai thei ula ka ti tak zet a ni. Tiin ka hnuk a ulh teuh a. Ka nun dan thin chuan nasa takin min nghaisa a ni. Khawvel mi zawng zawng nuihzat tura insiam hi ka tum bik lo asin. Harsatna leh lungngaihna a rawn thleng a, chhuah ka tum laiin beidawnna in min chim a. Heng hmingchhiatna leh mualphona te hi ka chunga thleng turin ka ngaihtuah ngai lo. Harsatna te hi ka dil bik reng reng lo asin. Tipah chuan khur dar darin dawhkan dawm chungin ka ding a. Ka dil pawh ni bik miah lo chuan zahna leh mualphona min thlen a, a taka tawng ve lo tu chuan min hrethiam ngai lo vang. Hmeichhe nasa min ti nih pawhin ka dem lo. Ka natna tuam dam ka tum luatah ka tuar a, ka tuar mek zel chu pawm ka zir mek a ni tih min hriatpui ve hram ang che. Tiin ka phun chhuak mawlh mawlh a. Kan awmna room pawn ka thlen chuan thawk harsa ti khawpin ka awm tawh a. Ka inkhawngaih avanga ka mittui dang kir tur khan ka theih tawp ka chhuah si a. Kawngkhar bula ngawi reng a lo ding chu tunge en lo mai la ka hria. Nunpuia a ni. Chak takin ka kal pel a. Heng mite ho hi kalsan a ṭah vak vak ka chak ber a ni. Ani pawn min be lo a, inbe tur kan ni tawh lo reng a ni. Hmanah kum liam fe tawhah khan kan inkar a tawp tawh tlat a ni. A mawhphurhna ka ni lo ang bawkin ka lakah bat a nei lo tak meuh a ni. Police station kawt ka thlen meuh chuan ka mittui vangin ka khaw hmu fiah tawh lo va. Ka mualpho mai dawn avang chuan ka thu hnawk a, ka hmai ka hup a, rilru na takin ka inhnit hlawp hlawp a. Insum harsa ka ti, chantawka lungawi hi harsa ka ti em a ni. Min hremna hi Lalpa duh tawk tawh teh, ka tuar zo tawh ngang lo a ni. Kan thlahtuten i engpawh ingen sawi an tihsual bik le, tianga awm tur hian ruat bik ka ni em ni? Engtia rei nge min ngaihsak dawn? Ka thinlung chu rum tak meuh a, tunah tak hian tu Pathian nge ka biak pawh ka hre lo. Min chhang theitu Pathian tu emaw ber an awm mahna tiin ka tawngtai a ni ber zawk. Engtia rei nge chutianga ka awm chu ka hre lo. Ka hawi chhuah leh chuan ka bulah room ah thu in min zawt tu kha a lo ding reng tawh a. Min khawngaih a ni tih mitah chuan ka hmu thei mai a. Min khawngaih tu awm chhun pawh ni mahna. Thlah che ka duh a, rem i tih chuan. A rawn tih chuan inngaihtuah chiang hauh lovin ka ding a. Ka tha tawpin ka tlan nghal a. Min khawngaih turin tumah ka phut ngam lo. He police pa pawh hian min khawngaih tak tak dawn lo a hnu leh lamah chuan. Heng mite laka ka dawn hi ka hmuhin ka hre hnem tawh lutuk tlat a ni. Ka tha tawpin ka tlan vak vak a, khawi lam hawi zawngin nge ka tlan pawh ka hre lo. Hla takah tumah rengin min hriat lohna hmun khawvel tawp thleng raka tlan ka duh ni. Ka mit atanga mittui luang zawih zawih chu ka ang rat a. Mittui reng reng tla tur ka neih tawh loh thlenga ka ṭah theihna hmun tur a ni ka mamawh ni. Dinmawi! Ka hminga min au tun awm tih ka hria. Mahse hnung lam hawi let thei ka ni lo. Ding rawh khawngaihin Dinmawi! Motor hawn ri tuar tuar chuan min ti ding zo lo a. Mahse hma lam pan loin ka ding tlat si. A chhan chu ka kawngah ban tha chak takin min chelh vang a ni. Ka mittui chuan ka khaw hmu ti phei vek a, khawiah nge ka awm pawh ka hre chuang lo. I mawl nge i a? Mipa thinrim zet chuan min vin tuar tuar a, ka ngaihtuahna a rawn fim tial tial a, ka hahin ka taksa zawi nghal rih rih bawk. Intha hi tum ngai tawh suh. Ka beng bulah chuan a rawn ti sup a. Kan tih palh a ni. Awki dam thlup si, ngaihdam dil aw ni hauh si lo hian a ti chhunzawm leh zat a. Chu chuan ka awmna hmun chu khawi hmun nge tih min ngaihtuah chhuah tir thei chauh a ni. Kawngpui motor tam tak karah engmah ngaihtuah hauh lovin ka tlan zel a. Bazar bungkawn motor tam tak inchul pel zut zut karah ka lo ding reng a nih chu. Nunpuia chuan nghet takin ka kawng a chelh a, Intihhlum tum emaw min ti ni ngei ang. Motor a kal te leh kawng a tlan te chuan min en thup bawk. Ennawm chhuahna hmun a nih loh hi, kalchhan vek rawh u. Tipah chuan ka banah nghet taka vuan chungin kawngpui min kanpui hlawk hlawk a. Thinrim hrik thlakna mamawh ngawih ngawih tih hriat takin ka ban lah chu a hmerna em em leh nghal. Tah hlek sung che, Dinmawi. Mi mit la zawnga awm lo turin ka hrilh lawk che ah ngai rawh. Tih leh pangpar zawrhna dawra min luhpui chu rual a. A thinrim em avang chuan inbeng daih a duh tih hriat rengin pawnah chhuakin thawk a va la vang vang a. Kei erawh ka thih teuh zia ka ngaihtuahin ka khur zaih zaih thung. Kha nu kha motor in a su tep a nih kha, in hmu lo a mi? Nunpuia chu au hian a au a ni hrim a. A aw hriam tha zet chu tu tan pawh ngaih pawimawh loh chi rual a ni lo. Ka pu a rawn chhuak thut a, kan lo hmu lo reng reng. Bakah misual in rawn um emaw kan ti a. Dawr kawt maiah Nunpuia chuan traffic police a lo din chilh ran a. A beka thisen zam pawng dat dat te, a kut a vai pawp pawp te chu ka hmuh hmaih hauh lo. Nang kha, dawr chhungah lut rawh, rang takin. Ti pah chuan a kut zung chal chuan min lo kawk sawk a. Min thing nek emaw, min tih nat emaw pawisa hauh lo vang. A mitmeng alh phatah chuan pawisa ka nei lo tih hriat reng. Motor chuan su se he hmuna duty hin chak lo viau ang mawle. Misual ka um angah mai ngaih a. Ding tura ka auh lawm lawm kha in hre lo mi? Ti pah chuan ka lam pan chuan a rawn kalsan hmak a. Ka hmaah pawisak nei lo tih hriat tak chuan a rawn ding nghal run bawk. Engvanga tlan chiam ngei ni? Lianpuia khan thlah che tum mai a nih kha. A rawn ti leh a, zawhna pawh hi ang lo zawk. Dawr bang chu nemin ka kalsawnna tur chu dal run a. Min chhang ta che, i thih teuh zia kha i hria em? Intihhlum i tum a nih pawhin ka mit hmuh loh ah ni rawh se. A rawn ti leh a, tun tum zet kha chu intihhlum ka tum hauh lo. Thih duh em em ni siin motor in min su hlum tep a ni tih ka ngaihtuah chuan ka tiril chu la khur der der a, thih hi ka lo la hlau pawh a ni mahna. Intihhlum ka tum reng reng lo, min thlah ka duh lo a ni, min kalsan thei tawh mai lo a mi? tiin ka lo chhang a. Hrep chuan a, i dang vek alawm. Lianpuia khan thlah che tum mai chauh a ni, tiang kha ching tawh ngai sung che, vawi khat mah. Tipah chuan thawk ka lak theih nan min kalsan leh hlek a. Ngaiawh turin ka thaw kawk kawk a, ka awm dan chu min en reng tih ka mit sirin ka hmu tlat a ni. Tanpui che duh mai chauh a nih kha, a ti na hauh lo ang che. A rawn ti leh a. Ka lu ka thing nawk nawk vang kha em ni dawn, ka lu hai em em a, ka luak a chhuak hlui bawk. Tu min tanpui mah ka mamawh lo ve, nang leh i hote hnen atang phei hi chuan ka duh lo lehzual. Min thlah tur ei tih vang chauha min thlah tum a nih kha. Nang leh i thil pek mamawh tur khawpa ka che chhe ta hi ka inkhawngaih ngawt mai. Tiin ka lo chhang a. Dawr neitute chuan min en hrak hrak a. Ka video khan lo en ve tawh ngei ang a, min hre ngei ang. Ka kun ngal a. Ka dak chhuak ngam tawh lo reng reng. Chu zawng i thuneihna piah lam a nih chu. Ka tel ve ngei ngai turin i khawsa ta nih hi. A rawn tih chuan mang ang zetin ka thaw halh a. Miin min hre hauh lo mahse keimah ka inhre kur a. Min en hauh lo mahse min en bik nia ka hriatna ringawt pawh hi tawrh a har asin. Ka hliamah hian khawngaih takin chi phul bel lo hram rawh. Tiin hnuai lam chu ka bih tlat a. Ka samin ka hmai khuh vek lo se zawng ka mittui far hi hmu ngei ang. Ka hlat chei duh chuan din mawi, ka thlah che ngai nih chu. I nu bulah him takin ka thlen ang che tih ka sawi tawh sin. Tipah chuan min lo pawm kang lawp a, min kalpui nghal zat mai. Dawr kawta police motor ding reng tawh chhungah chuan min dah lut hmak bawk. Engmah sawi suh Lianpui, tlanchhiat tir turin ka hrilh lo chein ka hria, kan la sawi dun a ngai dawn nih hi. Bung zeta tipah chuan motor chu kan in lam pan turin thu pe nghal a. Kan in kan thlen hma loh zawng tawng tum lo tih hriat tak chuan a ka re chip hmak bawk. Kal turin min ti emaw? Um zui tawh lo tur che in emaw min ti duh suh, Dinmawi. I hahthlawn mai mai. Tlanbo pawh tum buai duh suh. Ka zawng chhuak tho tho ang che. Chuvang chuan ngaia min neih hi tum zawk ang che. A rawn tih chuan rum zet chuan ka melh a. Ka nu tar lam tawhin ka khum leh ka room fai taka min lo siam sak diam lam chu ka melh san leh daih a. Ka hnuk chu ulh teuh bawk a. Ka nu hian fanu sual leh buaipui ngai em em a nei ang tih inring pha miah lo vang. A monu leh tupa ten an in lam an kirsan tawh bawk si. A pasal a sun tawh bawk nen. A tan hian phur rit mai ka ni tih te chu kei pawh hian ka ngaihtuah thiam ve vek asin. Engvangin maw? Min tanpui tum ting suh. Ka mamawh lo tih ka sawi tawh kha. Tipah chuan ka khumah chuan ka thu tha sauh sauh a. Nunpuia ka hriat thin, mi luhlul zet, a duh tih hma loh chu beidawng ngai lo chiah chiah kha ni leh tawh. A chhan chu biak che ka duh vang a ni. Tha taka kan inbiak theih hma loh chu ka tawpsan dawn lo. I nun lo danglam ta viau hi Lianpuia sawi ang khan keimah vang a ni. Min puh hauh lo mah la keimah vang tih ka hria. A rawn tih chuan sawi tawh lo turin ka duh ni. Siam that theih tawh hauh lo avanga inchhir hian awmzia nei tlat si lo. Mi tu emaw ang lo takin pawmlai nei chu hlat ka duh a, anni nen inzawmna engmah neih ka duh lo. Thian emaw thian lo pawh inzawmna engmah neih ka duh lo tiin ka lo chhang a. Ka ta ni thin leh inzawmna ka lo neihpui tawh ho lakah phei chuan inthiar fihlim vek ka duh ni. Min hlat duh mah la min dang thei chuang lovang. Nun kawng pangngai lo i zawh ta hi keimah vangah ka ngai lo thei lo a ni. Tipah chuan ka mitah chiang takin min en a. Engemaw a mitah chuan a lang chhuak tlatin ka hria. Mahse chu erawh enge ka hriat piah lam a ni. I ngaih ang khan ka ngai ve miah lo. Ka nun a ni a, ka thu ni. Tiin ka lo chhang leh a. Kei chuan ka ngai tlat si ni. Keimah vang a nih loh chuan nun pangngai, dinmawi ka hriat thin ang khan nung leh rawh. Min hmui duh loh chuan min hmu tawh ngai lovang. Pangngai takin i nun hmang la, ka awm zui lovang che. A rawn ti leh a. Nge ka lakah hian i duh chiah hi pasal hlui nen inzawmna neih ka duh lo. Mi pasal pawm lai ngat phei chu kei hian hnaih ka duh lo. A chhan i hre lo mi? I fa khan a pa chu a nupui hlui nen inzawm nan nei tih hre ta se, i nupui khan keimah ang bawkin na tuar dawn. Tiin ka lo chhang a. Chhantei chuan na tuar ve se ka duh lawm. Mahse fapa, nunpui an hmangaih taka kua rilru thianghlim tak kha engtin nge ni ang? Tihsual a nei ve tlat si lo. Dinmawi, min ngaidam rawh, keimah vang a ni. A rawn ti leh a. Ngaihdam dil ngai hauh lo Nunpuia chuan ngaihdam min dil a maw? Ka ring thei lo. I duh chu i sawi tawhin ka hria. I hmuh ang hian ka thil tawn zawng zawng hian min ti chau a ni. Ka lakah ngaihdam dil suh. Ngaidam tur hian ka lakah tihsual i nei lo. Ka lo hmangaih thin che vang khan ka tisual zawk a ni. Tiin ka lo chhang a. Ka rizai chu ka hmer ngawt ngawt a. Na tak tur angin min hmu lo se ka duh ber a ni. Aw lehkha ti zawng kha kan ngaihthlak theih ni ta mai sela, thenawm vela ui boh thawm te, thawm ri dang dang a tam avangin tun tum chu kha ti zawng kha ni ta mai sela, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek ule.